lung lên na chuan ka taksa chu zoi mangin a fan chhuaka tu dang ni lawin nangmah nge kha ka ngai chui ni zan re tak hnuaiah ka rel ro chu ka be mulmula min ngai vengim le ti in ka zot fo thin sana ka don chun chu sana ka ri le ran nung sham ri chau an ni shin se midang tai ni to ti shereng ma ila in thla shung takin ka huna ka lo ngai veng chia ka tik lo hulwat bik lo ti ro ani chuan ka thin lung nei tu nanga nei chia min hnem tur kan i ve chun chu zan re tak chau hian i si min shephak lo ma la ka ngai chiti ka soi fowa min mu thei lo ma la ka mangai tlat si che ni hi ka suang to na hi atagram thleng pha ve ngai do lo ma sela ban san mai lovin ka lo la suang to ave ringa nga ishat pui na tir si lo hian ko hmun atangin ka lo nui pui chein ka lo cha pui fo thin chenga ka lo mangai reng mayang se